tu tum video ave thung chuan suifa a motor kelian an hmana wangin shoot thina a body te shoot thina chumi sofa tur chuan ba fartek kan vo dona chumi chung chang chu kan vo live video te karon tilang le dona ni hian suifa hian 17 inch alloy an vo a chuan tire profile tle men lo cha that box ya body so shoot thei ta ni ti son chumlama so nei pur cha ai pur kha chang te khana shoot thei ni body so somi so kan solve sak le dona ni ti chuan heta hian thian pa zola kan hua ani kha zola changin pan wang wanga ti chuan in a suifa son 17 inch alloy hlang ani 17 inch alloy a hian suifa chuan kan recommend hi 215 40 profile vel kan recommend thina san chu original size kha 14 ani wangin 14 atanga 17 a upsize tur hi chuan in atai kha kan ti pan hlek angai ani 215 40 vel hi moi du to khok me tuna profile man hi enge ni reng reng ni 225 45 r17 hmang ani 17 inch khan 255 halai hmanga 45 a cha hmang boka chu 215 ani chu ni seng chona pan hlek anga hi aro hiam hlek boka anga ti chuan hemi body shoot ton lo ni ti normally chona lang khat vek maya amaro chu alang khat moi to view maya amaro chu atlan chi khana mo khwara te kong chuk chowa te mo ul lai om khan ting lai body ka shoot thin ta ni chu me chu ya shoot ta wangin ta pone shoot an hu ma ne de om hi a body ne ta cha shoot wang ani chuan hemi shoot lo theina tur hi atai ani thlak thuam to si lo wa man to ta ke lo le to box ya chuan tai thlak box si lo body shoot box si lo khan kan soft sak le don ni ve ni hen ti chuan in hetla hian suspension cushion kan nei ta chu car suspension buffer din da buffer tech ho company ani chuan hemi hi a coil spring car a hian in kan ze sakon hemi buffer tech a hi chuan hi ani ta a buffer tech hian in a spring ka kong chuk chho lut ka mo ul lut ka mo a tlum zuk zuk tur mo a sudul dul tur kha hian a lo veng don ta ni kam don ta ni rubber vek ani ma a quality hi a material hi chuan an en chinang ei buffer tech chu lo ni ta ni buffer tech chu lo ni ta a chuan hemi hi a coil spring car a khan kan zepanga ti son a ke gan thon vek anga ti son a ke gan thon anga jack kan apanga jack kan apna car a khanin hemi buffer tech a hi buffer tech hi kan var rolanga chuan zip tie tin kan sui le vek anga ti chuan a thum zu zu tur a body in khwar po lo rapse i loi phur tam do poni se a body a su zu zuk tur kha he hian lo venga ti chuan in hetla body khanin a tire a body le tire khain touch lo pha don ani kha khan a body le tire in touch chana kha chu a kelen wang chu lo ni pakhat se a motor kha i khwara te khan a thlum zuk zuk ta ni kha me thlum zuk zuk khanin heian hoi phak thin ta ka wang khan body kha touch thin ta ni chumi tur chuan kan kam ta nga a coil spring a khan buffer tech kan vuanga chu chuan hemi thlum zok zok tur kha a ven don tla ta wangin hei le hei kar khan space lo om don tla ta ni chu chuan in hemi body ka shoot lo pha don ani chumi tur chuan ta hian buffer tech kha kan vuwa lai song karon tilang le effect don kha online te pon cha ve the nia hundanga mi le te pon theia tin ke mani ta kherlo po in le pon ani lo pon kan tai no le pon a vuwa tan te ka idin le ve theran poina video karon siam le don nia ka hun khoi huna po le ula nang mani pon in ti ve the ni chumi tur chuan mi video in lo tang kai pui le nge kan pe se ni ti chuan ta hen chart kan le sa ni roger rep chart tan hi hei buffer tech kan ya company khani mai ni buffer tech pon siama roger rep pon siama ma se chart chin ang vek tho ni ka chart hi kan base ta chuan buffer tech kan ya chuan i amana kha khan tilang lo ngei set of 4 tur ni ma le hnung tur ni i set of 4 ni hian cheng sing khat le zali man ni hei cheng sing khat le zali man ni he man he chu i MRP ni ya chuan in ta hen set of 4 tur ni ama hian A mo B mo hmanga C mo D mo hmanga kha a chart kan nei vek hi kan en mil le me don ni tuna kan en me ki A ni ta ni chuan chu i tuna akan buat tur hei sui fa ni wangin sui fa kan hei varna inge man don front a rear a C yang kan ama hian A oma B C D E B plus te om vek ani lo ik buffer tech a hian chumi wang chuan ta hian ama nge kan man don ti le hungai kan man don ti karon inject vek mai ni i20 active fa chuan chumi mangang Creta chuan chumi mangang ma chumi manganga rear chumi mangang ti ka chat kan nei ta vek ani ti chuan tuna kan en chore Swift ani ta then next page a Swift chom le ta nga Swift 2018 model ani hi 2018 model ani ya 2017 malam mi ho ka chuan amalama B anunglama C ani chuan 2018 model chin ho ka chuan amalama B ani ya anunga B plus chumi chu kan photo ni B le B plus kan photo na to mi A ni ta A hi kan lak dik lo wangin B ya ka thak le bai don ta ni ti chuan asai A B C ti kai om adang lam na san ka chu a size ha a size sang thang cha jong le
anh nghe em bị xây zo ông chi thế các hồ sấy nó khai này mấy ta chuan A hi kan lak dik lo wangin B à ka thak le mấy dona ti chuan ka chart mi lang zel hian malama B chuan hnung lama B plus chu front ta khan B ania rear a B plus chu ti ang zelin S cross ani mo desire ani mo Baleno ani mo XL6 ani mo tin Duster ani mo SX4 ani mo S-Star ani mo Grand Vitara ani mo Morit 800 ani mo chuan hei Marazoa Scorpio XUV EcoSport TUV chu ti ang zelin Nexon le Harrier te po ti khanin Nissan Motor Ho company te po ti khan company zong mil ka chart kan leya chuan in motor mil turang kha enge ni insiat du point dule comment lama te po meron zo tula apoi ro re ngani Swift ni lawin Creta vo ka duwa ka Creta hian amo Venua vo ka duwa Venua enge ka manang malama enge ka manang anung lama enge ka manang ti khanin dule meron zo tula ka Sri Lanka ti khanin mani poni lo vo ve thei don ani ti chuan hetama hianin hei kan thon thata jekin kan ka kam kanga ake kan thon thata mai ya ti chuanin amalama B kan ti to kha kem spring car a hianin B a kha kan zepanga kan zep kwalanga chon kan zep kwal nuwa zip tie tin kan chon bet lenga tlak bulo nan kan ti chuan jek kan down to nuwa chuan spring hian aron chil vele to don ni aron chil vele to nga chuan kong khuar laklo chedawa puan tan la a spring a atlum sok tur kha kami khan lo kam tlata wang khanin hemi tire le hemi body in car khan space on pha don da a shoot lo pha don ani tin hemi coil spring ba fari that len em pakhat chu ama hianin body roll tur asiam aveng ve bukani kong koya te motor ai payatian body ro ain roll ain pai uvel tur kha hetama alo tanga so taba atanga kan so tam saita anung lama kan hun lia atang tlang dona wang khanin ain eu tur kha venga body roll venga motor khala tin nuam boka tin het boka tin body touch tur le kami asu shom tur kha veng don boka ni tumi tur chuan coil spring buffer te ka so kan lo bo ni chuan B amalama B kan ti kha B chuan lata ni hen vo me ka chuan in a spring in car khan chuan in kan zep lu ta kan zip tai tin kan ton le don ni tin không có lo tilang zoi chin hembin car lai tak ke kan ze lu tu sunita so hembik ateng khwar om ta ne e product a hianin ai kan tin lo long chu nge ke tai khwar om tlanga ko lang chiang thaian ko khwar ta ne chung ko a chung len hoi ko na khwar be ve ta khumi khwar khu hem spring car ni ze lu ngai don ta chumi wang chuan hi lo ngai don ni kamom ve deuh te ngai ve don ni chumi tur chuan ai shampoo spray kan ni lowa ti mi ka rakhi kan spray huwa kan kap nal deuh ta ni ti chuan chu kan hei kan virti da kan vial lu tanga a ke thon khera ngai chan chu vasin na tur putaling lo mai pia lama khanin hemi hi ake ithona hemi jeki up khan a spring hilo fan thara ta ni a fan thak ta ka wang khan a car space ka zau ta ka wang khan ei vuan nuam ta ti chuan a ke hi nga le hura chuan hi ron chip le to sia ka wang khan ain man bet ton to ta hian a chak to nga a thon me to lo puka nga tin a vo lu ngei a po kha a spring apply ngei ema jack apply ka tina a ke khai kang lai le a spring rin a fan thak lai ngei khan emi coil spring ba far hian vo angai ta ni khian a mor lampang veilam an vet lu to chuan zip tie tin an chon lenga chon chu min huwa chuan an vial lu to ni an tigiranga ti chuan in spring a khaina le vo lu chat mai ti chuan ama hi set of 4 kan ti to kha amalama panhi anga ya veilam le dinglama ti chuan anung lama ngai le boka veilam le dinglama tho ti chuan in a vai set of 4 ania pali ma mota chu amana pon sina kan tar nam to khane ta set of 4 mana kha chuan abom khata hen pali zel om ta ni chuan in anung chau ilei du chuan set of 2 in chuan ama chau ilei du pon set of 2 in dikana man chan ve ni le thei tho ani anung la pangena shoot bi kai ti mo amalam bi na shoot bi kai ti ne moi du zo zo khai ron thang thei tho bo kani set of 4 khere vo du lo bo khan dikhian a spring in kara kan kam ta zip tie tin kan tron vek bo kani zip tie tin kan tron vek ka chumi nuwa ake kan volut lenga ake kan volut to nu kan je kan down lenga dikhan hei le hian chung len hoina ron chil hetanga ti hian chuan a spring tlum zuk tur kha a veng to don ni kana sota mi ya ke ron chho zok ma body ron hiam zok kam to don lawa he lo veng kat to don ni tula ke kan lo vo leang
thì khá nó kề căn vỗ lụt lên á vây lắm căn lâu dấu ta số này mình số driver side căn tỷ lên á nung pan đi căn tỷ lên á pali khăn cầm phết mấy đó nè kề khá số spring căn cầm càng phết căn ground clearance lâu chặt phá bốc căn tin body le tay ra in touch lâu phá bốc căn chumi tur số nín căn vỗ pi mấy cái này số nó mà vây lắm mà driver side căn vỗ dấu lệ chứ số hung lắm bằng chế căn up lệ ta nè yan chế căn up cái pan đi căn khai càng về lấy lắm mà chế cần apa thì khá là cái khai càng về cái căn thon lên á thì chuan some spring ở box rồi mà căn tiếng thấu khan cái này some spring ở son căn đã về lấy đó nè thì hiện motor tắm tắc chú cái nung thon khéo ngay lâu hiện thì đã nóng thế chế khá về lắm lấy tiếng lắm mà căn khai càng á thì son ngồi căn nung mấy à son spring khai tại hiện lâu lắm cái spring car cái rồi dễ mấyตัวnày mà sẽ motor sẽ khá nên thì cái thon khéo ngay lâu lấy chip lâu không về nữa thôi à cả share về rồi chung ngay thôi nè hiện chế cả ta ngồi căn một thiên nên chip tay thì là mua để làm một cái trôn bệt phốt à rồi thì son screwdriver kan kar le a na chena kwa kan soi kha a khwar kan soi kha khata khare se lu ngai tan spring in kar khan so an zep lu tanga so no reveal chho ze langa so an so tai so nal de he ka ngai wa nge shampoo khan gan spray le phota gan karanga kar kal ze langa ti so an spring in kar so kan va zep lui don ti ni a ke khai le tanga ke khai kang kher hian a spring a so fan ani a spring a fan kha la kar khan ze lu lo sam ta kha fit ve du to pan contract ngai ta ni a body a ke hi ai alia a ke hi in ha chuan a body weight khan spring so ron ring to tura chuan jek bangin a kang mek ta leya a ke in ha ka chuan a spring son a weight a karon la to ta spring kar so alo chip to ni chumi bang chuan hi bu kha har ta em mai don ta em ba far hi chuan spring a kaw lai ngai so tha a thol lai ngai so em ba hol ngai ta ni di khan ding la pang chuan vo zo le ta so spring in kar so en vel lu de ka spring so down hunda ren chip le so to ni chuanin velam pang kan trai le nga so mi kan vo le nuwa so kan lo so to ni ole ti chuan velam po kan lo vo zo le ta je kan daw na nga kep ka feel dan ga la nang so velam ma son je kan lai kam le so son down le nga tin tu na problem ang che hi alloy le amo kelian lo vo to ten in lo face ve to in garing china chu kuna chuan soft dan omani ti kha kan viewers le kan subscriber ten in lo shele ta ing tianga ti tur nge tianga soft tur nge ti kha problem kha hei hemin kar kha ma ai kana zau ta sot mai ni kha ground clearance kha ati san pha bok ta hetlai le tlai kar zau na chuan ti lai kar kha zau nge sang nge don ti kha chiang reng mai so bang chuanin ground clearance po sang ta sot ta a body po ya thum zuk don lo ten spring tia in chil zau tu ra kha akara khan ra bar lo alo tan to bang khan azu thum zuk to don lo ba ka khan hetlai space kha a san him to don ni le lam je kan down le to he lam tan tu solo to ta ni ole ti chuan kan lo soft ta problem ma chu ang vo so ta a kelia ba fatek kan vo ve ka thum zok body touch kam ta don lo ni ti chuan sa wait song engine lamara ba akunin om me ka do na hian ei gang clearance pa lo sang sat to do ni ti he kan soft thei thin ani tiang kan video le kan chet na sang le soi fe na che video kan upload le zel thin do na ti hi lo trong kai pui ve do na mo thai lo ti ni join lo subscribe la mi lo like ve nga gang comment sama ta po zo na kan tong song thei reng ani viewer song ten sa vai in mong chau le